Ole India ram nge thil thleng mi te makti le case mak tak mai han ngai thlodon tiang kumsang ni somprok December ni sompakwani a Goregon West Mumbai a chuan tukdang ang bukin singkhwa alo bar chuan ko thera mi te chu anti kwale sup to a kumsom ni pahni mi Brandon Gonzalez apo chu ati dan pa ngai bukin exalatorin an ina tang chona chuak le ta a ani hi anu sima ile afarnu au kosmai tinen chawa khosani in apa chuan kumthum liam ta khana lo borol san to nge ti chuan tuk chuan e alo hun po chuan Gonzalez jing tlan chu ina chuan la holovin au kosma e chuan phone ta a ma se anau Gonzalez phone chu an ina ari ka wang chuan phone a king lo ti hmu a chu wang chuan a thian te ina aleng khotlai ani ringin tuk chuan chu an e san ta ani amai ro chu chno her thleng po chuan Gonzalez chu ina la holovin tukdanga po exalatora achok chu darkari lo te hnuwa aron hole vachin kha ani a ma se chumi tuk chuan tuk chuan po i lo phone po king chong box i lawa chu chen generate athang ta ka wang chuan an ngai a thazan to lawa he wang hian Gonzalez a thian an shat ang te chu phone a bikwal hlamin Gonzalez chu an bula akal le kal lo te an zot hlama ma se a thian te zinga to te mai po chuan chuminia Gonzalez a an hmomia lo thuwa an lo chan pe ka wang chuan an shil a hai hle a chuti lai kara khwala athim tan dir to mai sinen anu sima ile afarnu kosma ite mang ang chuan an ina tanga station hnaiber dindosi police station a chuan kalin FIR an thelu ta top maya ti chuan police chuan atu ka tang chuan hmala zui ngalin Gonzalez thalak chu police station sangshanga te an lo ngai vin zuinan an thon dar ngala heta hian Gonzalez a lo hmole a chin sia an lo ompo a police ne na stia tir ngal vat ani theinan a thalak te chu poster a siamin ko thler lun la ya te chuan mitam zok mu thei turin an bel dar ta hlombok ani heti mek lai hian a thian te le a college kalpui te chu police chuan thu te an zot fe mek zela amai ro chu to ma reng rengin December ni som pakwa an hmula awang le a chin shiat lawa are tak wong mai awang chuan police po chu anjil ru a boy tan to hle a nima sila FIR an zial uzana changa ni thum hnu December ni somni pahni kumsang ni somparuka police chuan phone call poimo tak an dong tatlat mai chuta local tu chuan area colony Gonzalez te veng bul mai an veng then om che a huam chunga ram hnoi mun pakhata ruang a hmu thu aron soita a chu vele police chu orang taka ruang omna lama chuan thleng ngalin mithi ruang an han mu se chu rap thlak an ti hle maya he an ruang wa mu hi thomhno pakhat ma in bel lo sarwak veka omni in thingkung heng zong hian alo thuwa engang hmel punge ani ti po sha theilavin alula chu abung dai le ngal ani ome ti chuan police chuan ruang omna hmun le a cheibel chu mipui kaltlang theilo na na hung ngal vekin ruang omna cheibel ram te chu engi modang hmu in jingrilu tak chungin an han fangkwal le bel boka chutia an wa kwalna chuan ruang omna atanga meter somni a hla a mishing lubung le thomhno a ti sen kai lo ro char vek to chu an hmuta a chu mai ba ka abul mai a chuan dar thalang te coconut te ai eng te le bol hlo eng emo leya lo le tar noi mai an hmuboka police chuan chung thil te chu twal thana ne na in kai hnoi thil ani thei ti sha in an thil mu ang te chu an na khom zela chuti lai chuan ruang chu damdo in hnai bera phurhngal ni in chuta chuan doctor te chuan an lo in fia ngala vanei thlak takin postmortem report po chu chuak thuain chuta an report atang chuan chu ruang chu ni thumkal ta chunga an mi bo zon lai Brandon Gonzalez angai ani ti police chuan an sha thei ta hlawa chutiang ani ta ka chuan a chung te chu ba bia in an fa parwang an char thu an va sha tir ngal boka chu vele Gonzalez no sima ile a u kosma ite chu ron kal ngalin ruang an han mo chu an ru an tak zeta anu an upato tak mai phe chu a fa parwang han mo chu a thidang hial mai ti chuan mi bo case mai ni to lovin an hu chhei lai chu twal tha case a alo chang ta sia he wang hian police chuan hma la tan ngalin a chui tur tempo an in jot fel ta ngala a hma sabera Gonzalez a postmortem report chu ngun le chik taka han in le in chuta chuan Gonzalez a leite a ombor te a biang dinglam vun te le a ngok te chu a omlo ti an sha theya chu mai ba ka a chal le a kuting lama chuan shem shei mangin cross sin chiana an ziak boka ma se atak sapon lama hliam imo pil le pem engma omlo awang chuan doctor te chuan damdoi hmanga shai roi hmasak ani ringin an en fiali a
nima sila atak sa chunga chuan damdawi rui thei eng chi ma awm si lo chu mak an ti hle ani tlangwal kum somhni pahnih mi wanglai hun hmang chhotan mek le thasui po mani to ka nga rual damdawi ruya che thei lo ni chawng bok si lo chuan mania alo in ve na lama tual thatu chu alo be let ve in anin be na lama pille pempheng phung om tak ani a ma se chutia atak sapon lam a him pial mai chu thil mak tak atling ome hengba ka hian atak sapeng then kha chu tual thatu chuan engwanga labo kher nge ani ang ti te chu an ngei to ba ka heng thil hi mimal in huat na le phubalak do na wang shim shima konjal ve sa taksa chu so sam ta chem nge ani anga mishing hmanga in thoin atana so sam jok ti te chu an zo na ani ta a ma se chu zo na chana chu she thei turin engtiangin nge an chui ra nang ti te chu an ngei to chuan nu chui zel dan tura chuan an bang bo hle maya tin maktak main konjal ve sa rawang an hmona khan thisen engma abomi alawa ma se alu tan bun sak ani loi se chu makan tin alu tan ani khan thisen bonoi tur ani laya thisen engma hu ani lo awang le alu le athom no an charna hmuna po athom no a thisen ro akai ti lo chu leivela engma akai tel belo awang chuan konjal ve sa chu hmundanga an that phut anga an nuwa iri colony huam chung ram hnoya chuan tual thatu chuan apai zok ani an ring ta a te chuan hu chuina konga tangkai tur engemaw hmu chhoin bi sein police chuan Goregon West atanga iri colony huam chunga CCTV camera om zong te chu an enfiale ta ani heta hian konjal ve sa te in bolloka CCTV footage chu an enlet masabira chuta chuan konjal ve sa chu jingdar sari bor vela an ina tangin awinen an ron in zui chuak ti alanga an hnu rei vak lawa ron kirle in ina chuan an hole a minute som vel aliam le hnu chuan konjal ve sa chu bek ak chung hian ama chawin an ina tang chuan ron chuak le in eri colony veng lampanin konga chuan akalta a chuti lai chuan apia le dewa CCTV camera chu han en let ve le in chuta chuan OD karwar hian konjal ve sa kongkal chu zoimongin a hnunga chuan a zui zela chu kar chunga chuan kar khal tu le nu pakhat Punjabi sutwar in thuam chuangin chunu chuan driver chu atlana turte ko kwalin alo ko hmu zel boka amai ro chu CCTV footage dot le chia en let a han tum le chuan maktak main CCTV camera somsari chuang lai chuan December ni som pakwa a thil thleng dang lam deu engma lakfu ani hlom talo tlat mai hei wang hian konjal ve sa hnunga zui zel tu karwar kha khongi atlan tak zel ti po chu a hria thei dalawa amai ro chu police chuan poi khoi to chu eri colony le Goregon West huam chunga mi tu imotak CCTV camera omna lai hmun po hre chiang tak tu ani an jing ta hle a hemi hnu hian konjal ve sa chung ta hne kar chunga chuang ta chu tu tengi an ni an hriat lo police chuan an zot boka ma se konjal ve sa nu le afar nu ta chuan voi khat ma chung mi ta chu an na hmu ngai lo thu an soi bok si a hei wang hian police chuan an chung ko hmel hriat ngai mi po ni lo te chuan engwanga konjal ve sa chu zui nge an ni ang ti chu an ngei to a amai ro chu CCTV footage sang zong in konjal ve sa bonia mumal taka engthil ma record meu lo awang chuan chui zuya han bo zui vak thei ani talo ani hengba ka hian konjal ve sa pindan vel chu nu chuina na thil tangkai ingi motal an hmu chhuwa tak mialin ti in an han dap vela chuta chuan deiri pakhathi an hmu ta hlau mai le chu deiri chu an han ke vel chuan a chunga chuan milem maksak pui papakhatin mishing lu che tuma shei pui hmanga atin lai lemte mishing lu ara a in tan chum lai lemte ba ka ram hoi lem ni om tak mel maksak pui te sakhi tak salang che alu nei lo te le sakai lu lemte alo in ziak noi maya police chuan konjal ve sa dei re chunga milem in ziak chu makan ti in apin dan chung lam kong ka phen banga te chuan eng chin chhian ange ti po hriat lo chin chhian maksak deuh lo in ziak chu an muta boka te chuan police chuan ruang an charna pia dewa bol hlo chi dang dar thalang coconut le ai ang ti vel an chara jangte konjal ve sa tak sa peng kim lo lai a chal le a ko ding lama cross chin chhiana siam sei manga in chu an hmu atangte tin deiria milem maksak pui an hmu atangte le apin dan banga chin chhiana maksak tak in ziak an hmu atang ta chuan tol thatu hian konjal ve sa chu thatin in thoinan a hmang ani an ring ta bera heti lai mekin black magic lama hriat nga tak pui thiam de chu ron kal kwal velin tol thatu sol hnu le chet vel dan chu mishing hmanga in thoina kai hnoi thil ani theim ti in an zota
Mase pui thiam baba an ti te chuan in thoina nena in somna ani thidan kong oma an shet lo thu in an lo chang zel si heng ba ka hian a call record an check la in rin hel thei tur mi tu ma consulbes a chuan biak ani box si lo nen tol thatu chu police chuan chui zui nge na she to lovin anu a phe chuan an be dong ta dira ti chuan Brandon consulbes a thina case chu tun kum sari liam ta thleng po hian case chui chwa thei lo zinga atil ta ani kan soi mai ho lo tur chu consulbes ali a ui chu zingtin exer la in an chok zi a chumi awan chuan police chuan hnu chui na an tholai khan consulbes a ui chu zinga consulbes ate in atang chuan hroi chok ve chinin heta hian ui chuan khuidang ma a kal lavin apu ruang omna hmun ram hnoi chu a panding ngal chot maya chumi omja chu consulbes a khan a thi ma khan arwang omna hmuna khan a ui nen an lo vakal nge ni ti chu a hriat ta hle a amai ro chu an veng then om ram hnuai a hnuwa arwang an charna hmuni ta boka chuan engwangin nge consulbes chu a lo vakal khir khar le a thi tur thu hi ama hian a shilok vek em niang amak tak zet ome he wang hian consulbes a thi dan chanchin hi a hunlai chuan a hri apiang mai te makti atling hiala a thenin ama zui tu odi karwara khan consulbes a kha bumlutin an thuranga khoi hmuna emo thatin a taksa peng an momo lai lai te in thoina tan an la phodanga chumi hnu chuan arwang chu ram hnoya chuan an va paile ani ringte an oma chuti lain then khat ve thung chuan a thurwal pui dang te nen anom ho lain ama du thlan ange in thoinan ama le ama chu a in hlan ani ring pol an om nuk bok ani hetia a thil chan dik tak chui chwa thei ani tak lawa chuan thil thlen dan in rin siak mai lo chu ti thei awm talawa a thi chan nia i rin ran comment ve ro le